Indopui pahnihna lai vel khan sipai chanchin ngaihnawm tak tak leh indona chanchin ropui tak tak sawi tur a tam mai a. Mi huaisen tak tak lah an chhuak hnem bawk. Khatih hun laia sipai huaisen hriau thlan khawm, mahni ram leh hnam tana hmelma te thih chilh tura inpe tawp bik pawl, Japanese pilot rual pawl pakhat, Kamikaze an tih ho kha a hming tal chu hre lo kan vang viau awm e. Khawvelin indo chanchin a sawi apianga a sawi tel ziah tawh tur chu heng Japanese Kamikaze ho hi an ni ve tlat mai a ni. Kamikaze tih hrim hrim hi Japanese tawnga God Wind tih emaw, Divine Wind tih emaw atanga lak a ni a. Pathian thli tih emaw, thli thianghlim tihna emaw a kawk deuh ber a ni. He tawngkam rawn chhuahna bul ber chu kum 1274 leh 1281 kuma thlipui na tak mai Kublai Khan a ho a, Mongols hovin Japan an run tuma an lawngte nuai darh vektu Godwin an tih mai atanga rawn piang chhuak a ni a. He pawl hi tangrual pawl Allied ho lawng lian leh aircraft carrier te, an supply leh sipai phur lawng te a hlawh a hlawhtling thei ang bera lo ti thuanawp tura Empire of Japan in an din a ni a. A hlawhtlin pawh an hlawhtling na ngiang a ni ang. Indopui pahnihna tawp lampang Japan an tlawm hma deuh khan tangrual pawl ho lawng lian 47 chuang an ti pilin 300 chuang an ti che hman bawk a ni. Kamikaze aircraft an tih ho te hi chu indo thlawhna a bik taka siam an ni a. Hetiang thlawhna te hian puak thei thil tam tak an phur a, mahse torpedoes emaw bomb emaw an thlak ve thei lo a, tin an thlawh chhuah tawh chuan an tum leh thei tawh lo a ni. Tum lehna tur landing gear an vuah tel lo. A awmzia chu a pilot in hmelma lawng emaw a va beih khan nungdamin an kir leh thiang tawh lo a ni tawp mai a ni. An hmelma te kha va thih chilhin pawi a nasa thei ang ber kha an va khawih tur a ni tawp mai a. Hetianga an va thih chilh hian thlawhna atanga bawm thlak vak vak te leh ral hla tak atanga laipui vela kah vak vak aiin a sawngsawhlawt zawkin an hria a ni. Kamikaze tih tawngkam hi a bik takin indopui pahnihna laia Japanese thlawhna a thih chilh pawl ho sawina ni mah se, hetiang anga tlawm zawk ni aia hmelmah te thih chilh thakna nun hi hmanlaia Japanese samurai warriors an tih ho Bushido Code an tih mai, Loyalty and Honor Until Death, rinawmna leh zahawmna thih thlenga vawn him, an tih atang daih tawh a. Japanese ho thinlungah hian lo intuh tawh a ni a. Mithiamte phei chuan hri ang deuha a hnamin an vei chilh anga an ngaih hian The Amazing Kamikaze Syndrome an lo ti a ni. German hote pawh khan hetiang thihchilh pawl bik hi lo siam vein Leonidas Squadron an ti ve thung a ni. Commander Asai Kai Tamai chuan a bik taka pilot student 23 rual training a pek te ho chu an ram leh hnam tana special unit din an huam leh huam loh a zawt a. An ni ho chuan an huam thuin an lo chang a, tichuan Kamikaze unit hmasa ber chu an lo din ta a ni. He unit enkawl tur hian Commander Tamai chuan Lieutenant Yokoi Seki chu a ruat a, mahse Yokoi Seki chuan a lo hnar nasa mai. Inngaihtuah vang vang chungin kan ram thalai pilot tha te hetianga an nunna tha pa thil ti tur hi chuan min rual lo hram rawh a ti a. Mahse amah chawp chuan chu thil chilh pawla hmelma te thil chilh tur chuan ruat a ni ve ta tho a ni. Kamikaze hian sub unit pali a nei a, chungte chu Unit Shikishima, Unit Yamato, Unit Asahi leh Unit Yamazakura te a ni. He Kamikaze pawl an din tan dawn hian Captain Motoharu Okamura chuan an Japanese thalai te zingah mahni ram tana hmelma te thih chilh ngam, nunna hlan ngam an tam a rin thu leh hetiang thih chilh pawl unit hi din a that a rin thu a lo sawi tawh thin a. Tichuan he pawla tel tur hian volunteer an han zawng a le. Captain Okamura lo sawi ang tak takin tel duh chu an lo tam nasa ta mai a. Captain Okamura chuan khuai rau ang maiin an tam a, khuai rau chuan mi an seh chuan an thi mai thin a ti nghe nghe. Kamikaze pilot tur training an han nei zet chu a hau takin a ro thap ngei mai le. An thupui ber pawh hringnun thlak hlelhna zawng zawng leh thih hnu khawvel beiseina mahni atanga paih bo chuan mahni tih tur kan duty tha takin kan hlen chhuak thei chauh a ni. tih a ni tawp mai. Sipai leh pilot training pangai ang mai mai a ni ve lo va, Kamikaze pilot te chuan nitin hian hremna nasa ber leh sawisakna nasa ber an tuar hi a ni ringawt mai a. Huaisen te, tawrhchhel te, nunthlak hlelh loh te an zirtir a, an training naah hian an sawisa nasa lutuk thin a, thenkhat te phei chu an hmel pawh hriat theih loh hial khawpin an sawisa nasa thin a ni. Hetianga duhtawka an sawisak hian an fighting spirit kha a tha tial tial turin an ngai thin a ni. Kamikaze pilot te hian an lawng va sut tur chu an sutna hmunah pawh a pawikhawih tam thei ang ber turah an va sut tur a ni a. Tin, an maimit chhing tur a ni lo tawp bawk. An lawng va sut tur an sut dawn chiah chuan an awrawl tawpin Hissatsu tiin an au tur a ni a. Chumi awmzia chu Certain Kill, thi chiang sa tihna a ni ber mai. Kamikaze pawl ho hian hmelma lawng tam tak an ti chhia in tam tak an ti pil bawk a. Chung zinga langsar zual deuh deuh te chu May ni 11 1945 a Ensign Kiyoshi Ogawa in USS Bunker Hill indo lawng lian a sut pil tuma mi chuang mi 2600 zinga mi 389 an thih phahna te. November ni 25 1945 a Lieutenant Yoshinori Yamaguchi in USS Essex indo lawng lian a thih chilh tum te. Rear Admiral Masafumi Arima hova thih chilh pawl hovin a Essex class aircraft carrier USS Franklin lawng lian Leyte Gulf a October ni 15 1944 kuma an thih chilh tum te leh a dangte pawh sawi tur a tam mai. Mi thenkhat chuan Japanese hovin Pearl Harbor an beih pawh kha Kamikaze mission a ni e an ti a, mahse a nihna takah chuan khatih hun lai khan Kamikaze a unit hi an la ding tak tak lo a ni. Sawi dan pakhatah chuan Kamikaze hovin hmelma thih chilh tura an beihna hmasa ber chu September ni 13, 1944 a 31st Fighter Squadron hovin Lieutenant Takeshi Kosai hova Kg za chuang bomb phur chunga zingkhawvar ruala hmelma lam aircraft carrier bei tura an thawh chhuah kha a ni an ti a. Hemi tum hian heng thlawhna rual te hi an kir leh tawh lova, mahse official tak chuan hmelma lampang lawng tih pil emaw record a awm lo thung. Tichuan official taka Kamikaze pawlin hmelma te an thih chilh hmasak berna chu October ni 21 1944 kha a ni ta a ni. Tangrual pawl lam pawhin lo tawng ta sepui ruah tur ngawt an tum bik reng reng lo a. Kum 1945 tir lam khan Navy aviator John Thatch a hovin Kamikaze ho laka inven dan tur program an lo duang fel ve thlip thlep tawh a. A hmingah Big Blue Blanket tih phuahin an lawng rual Kamikaze hovin an rawn beih hmain thlawhna rual khat leh destroyer lawng rual te chu hma lamah tir lawkin hetiang Japan Kamikaze thlawhna rual rawn thlawk tur hi an lo chhaih buai char char a. An lawng rual nawlpui an radar kawlin a man fuh theih lohna turin an lo chhaih buai thin a. Tin, Japanese ho thlawhna tumhmun te an lo va bawm chhiat khalh ve bawk thin a ni. Heng Kamikaze pawl hoin hmelma lawng an tih chhiat zat hi sawi dan a inang chiah lo va. Japanese lam chuan Allied ho lawng 91 tipilin a dang 95 tichhia angin an insawi a. 2004 kumau World War II historian Wilmot Cross leh Messenger te lehkhabu World War II tiin a tarlan dan thung chuan US lawng ringawt pawh 70 chuang an tipilin an tichhia niin an tarlang ve thung a ni. US Air Force webpage ve thung chuan Kamikaze hovin vawi 2800 thih chilh beihpui an thlakah Navy lawng 38 an tipil a, 368 dang an tichhia a, lawng sipai 4,900 chuang tihlumin a dang 4,800 chuang an hliam bawk a. Kamikaze hovin thih chilh tura lawng an sut 8.5% te chu an tipil thei niin a tarlang thung a ni. Do a lo tawp a, hun a lo kal zel a. Japanese sipai indona dam chhuak thenkhat te chuan kha Kamikaze program kha a hun lai pawha a tha an tih loh thu an sawi chhuak ta nual mai a. IJN Fighter Ace pakhat Saburo Sakai phei chuan Kamikaze hi hmanlai kan pi leh pu te atanga hmelma te inrin loh lai taka va thawn thut dan a ni a. Vawi hnih vawi thum te chu a surprise thei a, mahse thlasawm chhung zet mai han in surprise tum kha chu mi mawl tawp tih dan a ni. Emperor Hirohito hi mifing pangngai chu ni se, a tirah khan tawpsan tawh rawh u a ti ngei ang mawle. Khang hun laia ka zirlai naupang te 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 kha an hmel hi ka mitthla a cham reng a. An huaisen a, an tum a ruh a, an ram tan an nunna an hlan a, mahse an hotute hian khatiang ang ti tur khan kan lo nawr lui nasa em a ni, a ti hial a ni. Indopui a lo tawp a, Japan an lo tlawm tak hnu kha chuan Kamikaze pawl hi an thawm a reh zui ve ta a, mak deuh mai chu khatianga ram leh hnam tana nunna hlan si kha a hran pahin sipai chawimawina engmah an pe hran chuang lo reng reng a, an chhungte pawh an vui chuang lo reng reng a ni. Heng Kamikaze hovina tangrual pawl lawngrual an tihchhiat chu nasa tak a ni a. Tih luihna a ni emaw, an huaisen leh ram leh hnam tana an inpek tak tak vang a ni emaw chu thu dang ni ta se. Khawvel hian Indo history-ah chuan heng Kamikaze pawl huaisen tak tak te, The Amazing Kamikaze Syndrome an lo tih mai veitu te, mahni ram leh hnam tana an nunna thap ngam te chanchin hi engtikah mah an theihnghilh leh tawh ngai dawn lo a ni.